Isua nen vawiin zirlai ngaithlatute inzavaiin a rawn kan bawl Lal Isua Krista hmingin chibai leh vek ule. Tun tuma kan ngaihthlak tur thupui chu tun hun hi tih a ni dawn a ni. Mathai bung 25 chang 13 kan chhiar chuan chuti chuan ngaihven rawh u, a ni leh hun chu inhre si lova tih kan hmu ni. Pathian zawlnei chuan tiang hian inlarna a hmu a, mual hlawm hrawl tak te chu in mawi tak tak chungah tla lai ka hmu a, a tlak rual rual chuan a che nghal vek zel. Mi tuima chuan Pathian rorelna chu a lo thleng dawn tih kha ka hre reng asin mawle. Mahse hetiang teh thut hian a lo thleng ang tih ka ring lo a ni, tia sawi ri ka hria a. Midangte chuan tinge chu thu chu i hriat chuan min hrilh ve loh tiin an rawn chhuahchhal bawk a ni. Krista lo kal hun chu zan lai ang, mi zawng zawng an muthilh vek lai ang hi a ni ang. Mitin mai hian ni a tlak hma ngei hian an sum dinhmun an chinfel vek chuan an ti tha ang. Mitin mai chu an thil tih zawng zawng chu an dik vek tur a ni a. Anmahni leh an mihringpuite inkara an indawr tawnna pawh a fel vek tur a ni. Rinawm lohna zawng zawng te, thil sual lo tih zawng zawng te chu dah bo vek tur a ni a. Tunah hian Pathian ngaihsak a na neiin i lang a ni maithei. I chhungril nun buktu chuan a hre chiang che a. Pathianin a thil phut te ti leh bawk si lo leh nunpui lo tute dinhmun chu lungngaihthlak tak a ni ang. Pathian chuan leinat takin khawngaihna hian enchinna leh fiahna hun min pe a. Chu chu tun hun hi a ni. Hmuh awla awm lai hian zawng ula, a hnaih lai hian ko rawh u tiin sawmna mi a pe reng a ni. Enge i tun dinhmun chu ni ta le? Tunah ngei hian khawngaihna aw chuan mi a ko va. Krista chuan a hmangaihna in min um reng a, mahse lo kal hunah chuan phuba la turin a lo kal thung tawh dawn a ni. Khawvela misuak sualte sualna chu nitin a pung zel a, a hun tiam thlen a nih hun chuan chhinchhiahna lehkhabu chu khup a ni mai ang. Chutih hunah chuan sualte tana inthawina a awm tawh lo vang. Lalpa chu a lo kal ang a, hun rei tak chhung khawngaihna dawh theihna leh leinatna ban chu khawvel sual lakah a lo phar tawh a. Mahse mite chuan a zahngaihna chu an bengkhawn lo va, a khawngaihna chu an hnawl a ni. Engvai nge chu leh chen Pathian lo kalna chu tih khawtlai a nih? Van pumpui chuan khawvel bo tana a hna hnunung lo famkimna chu a nghak a, chu hna chuan tunah ngei pawh hian min la nghak a. A vang chu a khawnvar tui bura khawngaihna hriak neia inchhal ten a khawnvar halin khawvel an tih en loh vang a ni. Chuvang chuan Pathianin kan ka va thil tam tak a nghah hi kan hriat chian a tul a, chu kan ka va nghah chu midangte entu ni turin min duh a ni. Israel fate pawh khanin Pathian fa nih chu an duh em em a, Pathian ina hnam thlan bik nihna pek a tum pawh chu dawn tumin Pathian aw an lo chhang a nih kha. Mahse chutiang ang chuan an nunpui reng reng lo va, a tawpah chuanin Pathianin hnam voh bik a nihna zawng zawng a laksak ta ang khan keini pawh tunah hian Pathian chuan a aw kan thinlung chhungah hian a dah lut a ni mai lo. Nitin mai hian a thu ngaihthlak tur a thu Bible kaltlangin rawngbawltu kaltlang te, thuhriltu tam tak kaltlang ten kan hmu fo reng a kan ngaithla fo thin a ni. Tunah ngei pawh hian ngaithlatu duh tak Pathian chuan a aw a hriattir che a, midangte hnenah hian eng chhitu ni turin, a rawngbawltu ni ve tawh turin a ko che a ni. Rorelna hun lo thleng tur chu kan hnaih hret hret zel a, mahse mak tak mai mi tam takte sakhuana chu mumal nei lo tak a ni. An biak Pathian an rin chhan an hre lo va, Kristian kan nih chhan te, kan inkhawm chhan te, kan rinna te hi han sawifiah dawn tak tak ta ila, sawifiah thei lo ringtu engzat tak awm ang maw? Harsatna i chungah lo thleng a, khawnge i rinna chu? Manganna leh beidawnna ten i chungah thla an zar a, khawnge Kristian i nihna chu a awm tak le? Chuvang chuan ringtu van kai turte chu Setana beih ber te an ni a, chu mite chuan harsatna chu an tawk dawn tih a chiang a ni. Amaherawh chu Kristianna hi a dazat em em a, Kristianna kawrah hmangin khawvel hausakna kan um a, chung zawng zawng chuan boralna min hruai lut dawn a ni. Chuvang chuan ngaithlatu duh tak, tun atang ngei hian tunge i thinlung lal chu Lal Isua hian i thinlungah lal ber ni ve tawh a duh ni. Chuvang chuan Krista hnung zuiin a tawp thleng a tuar paih apiang chhandam a ni dawn a ni. Thih thlengin rinawmin lo awm rawh u titu chuanin Amah tel loh chuan i rinawm thei lo, amah tel lo chuanin i famkim thei lo tih hria a, engtik lai pawn puih che a tiam a ni. Min puitu thian tha Lal Isua kan neih reng lai a, sualah kan la awm cheu a nih chuan tu thiam loh mah ni lovang, keimahni thiam loh liau liau a ni dawn a ni. Chuvang chuan Krista lo kal hma ngei hian a tana rinawm a. A hmangaihna thuchah puang chhuak a, rinawm taka nghakhlel taka hmuaktu ni vek turin ngaithlatu zawng zawng te Lal Isua'n min sawm a ni. Isua nen vawiin zirlai lo ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin hun hman nuam ni len nuam vek u le.